clear to te chibaile vekule tun chuma chuan Bawlhhlawh manga thil siam Chhuah then khatte kan clear hodon ani Bawlhhlawh hi khovel mun shanga ei zonna tan man ani a abik takin mi khosakhar sajok ten tirchia te aluminium le plastic board chia te khon khomin recycling plant sa anshal le thinani kanrama ngei po ei zonna tan mangin Bawlhhlawh an haya Bawlhhlawh zinga tangkhan a then chuanin thil thatak tak te po answer chuak le thin ni om takin soya oma tin an thil haya tangkhan tirchia te eng emotional le tur thil kha an hai chuak thina khatiang kha ei zonna na mang mi tam tak an omani Manila Army khosakhar sa te pon Bawlhhlawh hi ei zonna tan an mang thina chuti rualin Bawlhhlawh manga sumdona chidanga omle a chu Bawlhhlawh zinga troi theite khon khomin an song bol thali a ti chuan Eitur tharla mangin an chop chuak le thinani hei hi Tagalog tong chuan pakpak anti a aum zia chu le atanga Eitur chara ti fai thatle ti nani zingdar thuma Manila Army re thei chen na huna Bawlhhlawh troi thei an song boldan enturin kan kala ruwa sur noya kongdiak tak maile tuitling purmaya kan wak kwala zan khwain ruwa asura konga khur oma te chuan tui atling purmai boknen torchlight englem lo takle street light dim tak noya chuan kar tlan ri le ar khwang ri kara Bawlhhlawh che khomna bula thuin pubatanen kaning kom tranta a an troi thei Bawlhhlawh khon khomna be restaurant chu zandar soma tanga dar som pakhat vel bora aning khar tlang puya chuta tang chuan pubartale a hote chuan an ha chu an tan ve ta thina restaurant na thokten Bawlhhlawh te ti fain pona khung khomin anonda chhuah vek nuwa pubate te chuan restaurant sang pona tang chuan Bawlhhlawh troi thei te chu a hin man lo nan rang takin an khon khom nga zungzunga zingdariat main heng ho hi an ti zo vek thin tlang puyani Manila hi khovela ramchang kang sang zinga slum nga berni na neipha anni a helaya slum pakhat chure theile ma se khovela slum zinga sum thok chuak na saber anni nge thungsi ani khochunga restaurant sanga kalkwalin puba da trak troi thei Bawlhhlawh phurna chu an chena chuan lo let le ta a Bawlhhlawh thliar tu ten an lo muak ran to a ti chuan troi thei Bawlhhlawh ti chu rang takin an lo thliar sanghal soka Bawlhhlawh in tiang ur mai chu arim chekher mai a thliar tu te ro chuan headlight nen hun le dar kar bi po don lovin an che mop maya Bawlhhlawh khu le rim na tak laka tanga inven nan marks an mamo lawa top nok char torin thuam shan an mamo bok heklo lung kham nei lo lekin an kut chia chu Bawlhhlawh tam tak zinga ei tlak le la siam le tlak thliar chuan Bawlhhlawh chu an khoi bora ar saru le ar sathem labang chau chu an zon berani bule thlai te chu ar le vok cho tan da shan ngal an ni a ar saru te chu vokin an ngai nat lem lo wangin bek shanga da lu ani a ar saru le asati la bet chu shal man ber le kalber chu ni Vatriana chuan an thliar zo fil theita a ar saru le asathem te chu kezi somte te a pek shangin puba te chuan helaya Eitur zwar tu te hena a hral chhong vele ta thina ni Philippines ram hi anin tawdel hlelain helaya miri theiti le hosa te inkar hi alahla emema Filipino pathum zinga pakhat tal chu miri theite na hnuaya anom zel mai ni an mamo phuruk po ahar sa emema tu khat choi po antan thil harsa ani a Bawlhhlawh te haya thil zon chumi tam takin dam kho chhuah nan in tun nun nan an mang ani ar sarule asathem te chu Eitur tuinai sang adobole Filipino havina anei du dan takin an siam le a hetianga troi thei thila an siam non le hi pakpak anti chuani ni alo tlang sanga ruwa polo hanta kong diak le nong chuap maya te chuan kan lawa chun zom zela an chen na mun chu rangwa hung chop mai ni a ti chuan troi thei an song bol zuina hmuna chuan kan va thleng le ta a dor chu jing kar tangin an lo in hong to a thirbel lian pui mai an lo chuanga ar khwang ri te po sha tur omle zeu thin tukina an siam tur hi Filipino style kaldirita anti a tomato pesa arsa urcher cherani a Bawlhhlawh vel chu an song bol tana arsaru Bawlhhlawh paina tanga an lak chhuah chu tuin voili an silfai nuwa an da hula
adota purun sen chu a mui thlengin an han frya ti chuan arsa chu chi nen an thlak le a an thuruk chu tomato sauce le a bawlhhlawh hi ani maya he hian bawlhhlawh rim chhiat na te pawh kha a that vek thei bawk ani thadewa chu a me hniam tia minute som panga vel an ur cher chep nuwa kalderita chu ei thein pe felani a plate kha chu peso som manani a thai bat ria temo US sen somni pakhatemo hu ani puba ta hne na tanga an le arsaru bang te chu papaka siamin peso zani emo dollar thum le sen somli in an shal thei china awaya hlok na chu peso somnga emo US sen somriat panga te ani chinani hepa hi helaya an customer thanghe ni a ani hian artui expert to chulein akhon khoma mantlom te in ashal le china a artui zongjong ashal zo vek nuwa heta hian thil eiturin aron kala thil eya atui ti chu thushan ni se atlom wanga helai hmuna local chine ni pakpak chu inatanga chofun ne na iya athil eite chu awain bat som man iphone atlem zok ani enga tinge papak zongjong hi arsa tangkhera an siam itimai theya heian filipino ho edu zong atar lang chiang khermai abik takin khopui lama cheng mi ho sa ho te edu zong chu Philippines si nam chi sang sang in chia pia na mun ani a Chinese sumdong te Spanish nam tele American tun lai na zong zong in chopul khom na mun ani a America a an fast food culture khwan a chia pia ne hle a anei tur minglar burger te fried chicken te hi an ngai sang emema Philippines a phi chuan an ma ni brand ngat fried chicken an nei ve nge a chu Jollibee ni in atui emem boka US a fast food chain lar tak McDonald's te Burger King tele KFC iphone an shal nem zok thinani Jollibee a arsakan tharram tui tak mai chu mire theitan chuan wanara ang hialani a mase Jollibee a an arsa e nu arule ati nu khoi ei bak lo chu atakrama chuan an nein atlin be si lawani hengmi te hian vuiwai na le soisel na an nei ngai lowa midang te chu an ma ni aya van neya an ngai mai zokani fast food chain atanga arsa tharlam ei chu chak ve hle ma se an ban pha ka aum ve tlat si lo Jollibee chuan fried chicken piece khathi rice nen peso somkwa panga in azwara chuti lain pakpak chu peso som man bak ani lo an tan chuan aman hla hle ome kuming mo zat dana in shekin chu arsa min tharlam tui tak ramrap mai si chu an eve theipo lo ni ta se ni tina erala chuan pakpak bak lo chu an tan ban phak rualani si lawani ti chuan kan soi to angin papak jinkong bawlhhlawh boma tanga in tran chu fried chicken pumpui po eve phalo ti tan chuan ani dan turanga song bolin ei theini si in anlo siam chuak ve tanta a pakpak siam tura arsaru leitu te baka mani in lama mani du dana siam du tan po ashanin arsaru chu lei theya bawlhhlawh le atoi rim chetak kara chuan kan kalzela he kan pi hian arsaru pekte alo zuara aron dor tu te hi henglai vela cheng te tho hi anni a helai nu hi achung te ya pakpak siam na turin anau te nen arsaru le turin an lokala sathar lam po kan lei theiringa masi kapi hi kan dor lo thei lo ani ati an mani zingami kan ni lo ti asiat vele an Philippines arsa siam dan lar tak adobo siam dan chumin lo shil chiam meya pakpak zorna mun rang wa khora tang chuan pakpak lo chhuah na huna chuan kan kir le ta a helai hi Manila a district pakhat ani a afaina thianglim eme maya helai hmuna hian a nei deuh ten sum le hun anon mangral thinani eitur te kan ordara anei turte kan en chuan amaloka kan lo fantak chiam papak siam dan min ti shi chuaka helaya an chef hian papak lo pian ve thu lo sia ati chuan tlang takin ngai dan min shila ei siam thiam ba ka HACCP train kani a aum zia chu hazard dose analysis critical control point inani chuta chuan ei to recycle hi an support lawati a thil thing te chu atuka po ei the ma se ei to nu le thil min to sa recycle hi chu a thalawani ti ina soya ani le entirnan thil kalau e bang ta a ina ka hon do lo chuan chu ei tur chu engtine ka ti ta kang ka ngai dan chuan ei tur tam taka banga ina po hun mai theini a ma se ina ka hon du kher ta si lawa entirnan zana hotela ka lo riak don ta a ka e bang ti lumna tur ka nei talawa chu tianga ti lumna tur inei lawani chuan pai mai turin ka tiang chenga ni lo pon pek thala midang te pon lama iwa pe mayang
ti chuan pakpak ang kha ni don talawa an chu pakpak chu bawlhhlawh zinga omani a ipek thatai pek chuan an du danin an ti theidon thawa chu pakpak ang lo dewin pakpak chu thil dang nen ein chia pia to thina natna shik thalote bawlhhlawh dang tinen ein mix to thin si a ti in asoyani hunrei takata to remtihna le population hi Philippines sa chuan boina lian tham takatlinga in soma tanga in pakhatal chu remtihna ina anu na in ni in nitina anlak lu hi bat som ai tlem ni in US dollar ni atling che chi a no pang vai bel che khatle point panga te chuan ni khata chowei khat chian e a no pang kumnga ai tlema pathuma pakhat talin criticism natna anbeya no pang tharuka tanga kumnga inkara pariat zinga pariat chuan eituran mu thatlo wangin chronic malnutrition anbeya chumi zinga chuan hemi te chung ko zinga an no pang ber po he telveni khosak a harsat ema wangin ni tina chowoi ni voithum eite chu an tan thil thei anilawa ni khata chowoi khat an ei ve the sham chawani henglai cheng te po hian an du reng wang ni lovin anei tur mu that thei ber chu kan soi to angin papak khani maya arsa kan tharlam tuitak e po du be ma se an nei na tlin miau si lo chuan du thlan tur tlem te an nei zinga chuan engen ti to chuanang ril drama thi mai ai chuan bawlhhlawh hai mai po chu thazok om si a keini chu kan wa nei hle in ka shia a ni khata chowoi khat ei te po chu kan lo om ve mai thia amai ro chu ka tong moi lo ni chuan khongein min lo ngai dam ula mani in luma chumhe chinhi chi thum nen cho kan kila ke ei theilo atui lo kan ti a midang ten chobar khat po eituran nei lo lain ke ni ro chuanin khatiang ang din huna khan kan ding ve lo ti shia in cho te khailo e cheu to donia